Ka chanela ka lo lom le vek chawa tuntum video a chuanin changthawp mangin rasmalai tuita kan siam dawn ani amma sabera chuanin bo hungte liter chan ve hi bela kan chuang anga rasmalai tui kha kan siam ha support dawn ani bo hungte pa ngai te po man theya amul gold kerlo po ta sa te po bo hungte to phot kha chu a man thei vek ani ti hianin hei liter chan ve ka manga arim ti thiang tui turin elaichi kan thla kang elaichi kan nei lo pon keser te kha kan thlak theya almond te po kan thlak the kha ka chu kai mani kan nei rim chan anga kan ni sela elaichi hi tam lo te ka thlaka arim ti tui tur khanin chuan ti hian kan chuang anga kan chuan hnuah hianin chini kan thlak ve leng chini hi waimeno chan ve ka hmanga kan du thlum dana chirin kan thlak hnemin kan thlak tlem theya chini kha chu kai mani du dan dan ni sela ti hianin chini hi kan chuang ral vek dawn ani kan chuang so bor bor dawn ni chuan tian a ron so tan tir dawnah hianin ai eng kan thlak dawn ani ai eng tlem kan thlak anga a rawng ti mawi zual tur khanin ai eng du lo tan chuanin food color te po kha man theya ma se food color hi mun chen khata hianin lei mai tur te om lo thina chuwang chuanin tun chuma hi chuanin ai eng karun hmang ani hei kan huang khanin ai eng kha ka thlak tam lo so khat om vel lek kha ka thlak ani so khat pot ling lawang so khat lai khan na tlem ma ang ai eng helrim te khati hian kan chuang re vek dawn ani gas hi alai hola kada sang bera kada lawa ti hianin kan chuang anga tlemin kan chuang tak ve deuh hlek dawn ani taklu tuka chuan po hi rasmalaya khanin alu thadu lo thina bo hungte tui hi hemi a tui hi kami alu thadu lo kha chuanin a tui thin lawani mase tun tuma hi chuanin changthawp mangin kan siam dawna changthawp hmanga siam hi ol same me ma tui ve bok chia nangni pon in lo siam ve theuh dawn nia video hi top thlengin min lo en sakula a lo so liam deuh hlek a khu tlem bo hungte hi chu liam deuh lu tu ka chu wan chuanin vilngun hi angai ve lu tu ka ni ka chuang tak lu tuk dawn lawa ka soi tu ang khanin tak lu tu ka chuan po kha tui chuang lawa rasmalaya khan ras changthawp kwa khan alu that lo kha chuanin a tui chuang lawa ni ti hianin hei a taksa amul gold kha chuan tak lu tuk kha angai shan lawa ka du tok to dawn ani ka soi tu ang khan kan nei chuanin grape ro te po kha thlak theya kan nei ang ang kha kan thlak thei ni chuma se ol sam thei ang ber turin ka ron siama tun chuma hi chuanin khoi hmuna po kan nei rem chan le kan hmu rem chan khoi hmuna po kan siam thei tur ang kha ka ron ngei to a chuwang chuanin thil reng reng hi a simple thei ang ber ka ron hmanga ni ti khami lo sha sak ton nia ti hianin gas kan off anga i bo hungte hi chu kan lo da dai ri anga chuanin changthawp lam kha kan siam ve le dawn ani gas ka off to ti hian ala sa a kan chawk dai deuh hlek ani he ti hianin hei changthawp a zei sa ang kha ka hmang dawna tudan chuanin zote changthawp hi hmang theila zote changthawp kha a bit tha a soisak vel hetia han khoi vel kha a nuam dua hei hi chu tuna ka changthawp ron hman hi chu du thu samin a bit tha lawa chuan chuanin a buai thlak deuh hlek a i ti bial vel kha han soisak vel kha tlemin a har sa deuh hlek a mahse hman thei tho ani ti hian hei a tlang sir uklai kha kan paih vek ang rasmalai hi a sawl te a bial te pawh a siam thei kha ka chu keimah ni duh dan dan khan a siam theia ti hianin hei a hmawr uklai a sir uklai kha kan paih zo ta veka kan kat thla zo ta veka chuanin i kan ti bial tawh dawn ani kan duh ang tawk a lianin kan nawr bial anga hei kan hmu ang hianin noin keipawh kan nawr a a tawk vel chiah a hei hi kan duh len leh te ta zir khanin a nawr na hi chu a lian leh te kha kan hmang thei keimahnin kan duh dan dan kha kan hmang thei ani lian phek khatah hianin pathum hi a chhuak theia bial thum ang kha maw kan duh chuanin a lai takah hianin kan zei phel anga chuanin kan zei bung leh anga chutiang chuan a sawl pawh chuan tih thei ani tun tumah hi chuan a bial chi vekin ka siam dawna hei khu kan ti bial zo ta veka ti hianin kan char dawna kan thuah dawn ni rasmalai hi
kan du chuanin a chhungah khuanin thil te pawh kan phum thei a almond te grape te kha kan phum thei mahse phum kher kha a ngai ka ti lowa chuwan chuanin tian a lawng tawp hian ka ti dawn ani a tlang sirah khuanin a in charh that theihna khan tui kha ka hnawih kual det det a chuan ti hian fork in kan hmu ang khuan kan char dawn ani ka sawi tu ang khanin ka chhang thawp man hi i a bit tha lo deuh hlek a hetia fork a han char pawh hianin duh angin i a dik thei chiah lo deuh a mahse a siam dan tur han tih lan nan hrim hrim khan a tha ka tia a theih chuanin zote chhang thawp kha kan hmang hram hram dawn nia zote chhang thawp kha chu a bit tha a hetia nga han tih vel te pawh kha a nuam em em a han sawi sak vel te pawh kha a nuam a i theih hram chuanin zote chhang kha chan sa ang kha maw zote chhang thawp chan sa ang kha in lo hmang dawn nia ti hianin a then hi ka thuah anga a then hi thuah lovin ka ti dawn ni thuah pawh na tih theih a thuah lo pawh na tih theih a ka kha chu keimah ni duh dan zawk zawk kha ni sela tian fork hianin kan zu hmet char zel anga in char that theih nan khan ti khuan khu a tui kha ka dah thla a chuan i hemi bowl sei zawk kha ka dah hi ka char lo ho amala ka dah ho kha an nia a bial zawk ami hi ka char ho kha an ni a chuan a tui hi ti hianin kan leilut dawn ani chhang thawp kan dahna bowl ah hianin a tui chuanin rasmalai kha a tui ani mai a a tui hi a pawimawh lutuk a tui kha tui lo chuanin i rasmalai kha kan ei tui thei dawn lo ani ti khuanin khu a bial zawk a kha chuanin ka duang tawk kha ka leilut zo tawh a tui kha chuan a sawl zawk ah hianin hei kan leilut ve leh a kan hmu ang khuanin a hmel an dan khuh a mawi em em a hmel an dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani chhang thawp rasmalai hi chu ei ngal zel tur ani a dah rei ve thei lova rasmalai pa ngai ang khanin mahse ei chawp tur a han siamah chuanin a tui ve reuh lutuk a a awl sam bawk a nangli pawn lo siam ve ula awl samin tih ka ringa chuan tuiin tih ve ngei pawh ka ring ani hei kan hmu ang hianin a hmel an dan te pawh hi a mawi em em ani naupang nei tan phei chuanin a tui lutuk a chawi kham a han ei a te pawh khanin ti hianin hei a chungah hianin badam ka dah ve mai mai dawn ni a hmel ti mawi turin maw badam hi kan neih chuanin kan dah nga kan neih lo chuanin kan dah lo nga kha kha chu dah le dah lova khanin buaina engmah kha awm lo ni ti hianin bowl ah hianin ka suak chhuak anga chuanin ka vah pa ka ei tir dawn ni a thuah leh thuah lo hi kan suak pawh ange aw a rim pawh a tui wang wang khawp mai elaichi kan telh khanin a rim hi a ti thiang a ti tui em em ani elaichi kan neih lo pawnin thil dang grape ro kesar tih vel te kha kan neih chuanin kan telh dawn nia ti hianin hei ka vah pa ei tur chu ka suak zo tawh a chuanin kan in leng pa hi kan ei tir ve bawk ang kan in leng pa ei tur hi kan suah sak ve leh bawk ani hi tunah hianin boite an na lo ei dawn ani kan thil siam kha lo ti lang ro le ei ro le a tui em tui tak tak em like and subscribe soi dawn em lo like ula ani channel hi ti la Tao like ula ani channel hi lo subscribe lo bye bye vek ula bye bye vek ule eng om dan hian dik lova lo hoi le lok te la